Kan entawn tur Kristian nu tha lam tawi te han sawi ve leh lawk tulin ka hria a. Chawhma la a hma kan break hma chiah khan a ne a tha lo lam chanchin nu kan sawi a. Pathian thuin Kristian nu tha tak ni turin min beisei a, chuta kan entir tur pakhat a hming hmerin ka sawi thei lova, pakhatnaah chuan Khi khi sawi lawk ka duh. Nakinah a Kristian chhungkaw common a kan sawi hunah chuan pa nu bik kha kan sawi vak hman tawh lo mai thei a. Jerusalem nu te kan tihna chhan hi hetah hianin thil pakhat thil hrang a awm a. Tir leh hruai khi Tir leh hruai a awmzia la hre chuang lo anga kan sawi fiang e. Jerusalem nu te ropuina em em Iowa Mizo Kohhran nu ho ina kan tih ve ngei ngei tura Kan entawn ngei ngei tura ka duh chu Jerusalem nu te hian an fate Isua hnenah an tir lo a, engtinge kha? Aw hruai, hei tak hi thil danglam daih a ni. Hei hi pawimawh khawp mai. Hei. Kan inang lo khawp tawh mai a, khitah umm Zoram lamah te pawh hei hi thu pawimawh a nia, kan tan pawh thu pawimawh a nia. Isua bulah hian nu tam takin kan fate kan tir thin a, amaherawh chu chu chuan awmzia a nei mawh khawp a ni. Tirh leh hruai hi a inang lo a inang lo va. Chuvang chuan Jerusalem nu ten an fate Isua hnenah an kalpui an rawn hruai a ni. Chu chuan enge a entir kan tih chuan a fanu, a fapa, an fate kha Jerusalem nu te hian Saw ta saw Isua'n rawng a bawl, va kal rawh u le ti lovin Hawh bawihte, Mama, I kal ang, tiin anmahni khan Isua hnenah Jerusalem nute hian an fate an hruai thleng a ni. Hei hi tunah hian pawimawh em em mai chu ka sawi ang khan kan Kristian chhungkaw campaign hun lai tak, a hun lai takah Pathianin heta mi rawn tir niin ka hria. Naupang eng emaw zat tunah hianin kan awm a. In hah hle a ni a, in tih theih dawn loh ai chuan in hna pawh kha eng emaw chenah in sum hmuhna pawh kha in khawsak theihna tawk tawk a nih chuanin ti hniam hretin in fate Isua hnenah hruai rawh u. Chu in hruai thlen chuan a hlawkna kha In fate chauh ni lovin nangmahni kha a tuar a dawngtu tur in ni tho tho tih hi ka sawi duh a ni. Tuna in dinhmuna thahnem ngai lutuka fate Isua hnena hruai hman lo khawpa khawvel thila in inham buai khan nakinah in sum leh pai leh in khawsak dinhmun pawh kha in fate ah hlawhtlinna a awm loh chuan in fate ah Isua awm loh chuan van thlen hma pawhin khawvelah hianin A hek zawk tho tho tih hi ka sawi duh a ni. Chuvang chuan Jerusalem nu ten an fate Isua hnena an hruai a ti kha, kha kha hlain a awm kha. Bible ah pawh chuan Isuan Isua hnenah an rawn hruai a, tichuan zirtir ten an lo hau a, nimahsela Lal Isuan, E, naupang te te ka hnenah rawn kaltir ula, hnar suh u, hetiang mite ta, vanram chu hetiang mite ta a ni tih Bible a lar em em. Kan sak leh kan chhiar, kan sawi kan sawi, naupang inkhawmpuia kan tih kha, kan sawi fo thin a kha, a nihna takah chuan a lo thlenna kha Bible sawi dan chuan pa kha ka dah awl vek lo, pa in ni lovin nu ten Isua hnenah an rawn hruai a ni tih hi Bible ah kan hmu a ni. Chuvangin vawiinah hian. Kristian nu hemi nu pual crusade kan neih ah hianin nakina kan inchhir lohna turin kan fate hi Isua hnenah i hruai ang u. Zawhna awm ka ring. Engtin? Pakhatna ah chuan Bawiha tawngtai rawh le. Umm, Mami, Bawihte kan kan tawngtai dawn. Umm, chawi hmain tawngtai tur a nih kha tawngtai rawh le. A dik, kha kha ti lo tur ka tihna a ni lo. Amaherawhchu chu tunah khan Aw Lalpa chaw leh thil tinreng emaw tawngtai dan kha i fa kha a tawng eih eih chhung chuan Mizo tawng thiam tir hrim hrim pawh kha a tha bawk a. Chuvang chuan an tawng hriat hmasak kha Isua ke bulah Isua hnena an tawngtaina ni thei sela ka duhpui khawp che u. Mizoramah khian nu fel tak takin chin deuh an neih chu. Hei umm spoon a an fate an barh a, an faten tawng hma hauh hian i an nu te hian ti hianin Aw Lalpa chaw leh thil tinreng min pek avangin ti hi an sa thin hi ka hmu zeuh zeuh a. In fel mang e aw ka tia tunah hian fa nei leh tur te in awm ka ring a, kha tawng tawng tawh mek te tan pawh khan a tangkai tho va, la tawng chiah lo harsatna nei emaw tin nauseng kan tih tak takah pawh chaw kan barh dawn a, kan barh hma a, an nunina an than hnanna tur atana aw Lalpa chaw leh tih a nu a nuina Isua hnena hruai kan tih khan awmzia chu nia i kan hrethiamin ka ring a, i khatia Lalpa ke bula khatia tih tir kha a tha khawp mai a, chu taka chu ka rual awh thinna chu kan ramah khianin nu mahni in fate enkawl lo hi kan tam ta em em mai ni. Khing te khi kan hmasawnna ina ken tel chi khat chu ni teh meuh mai a, amaherawh chu khatiang anga a hun laia nu tena an fate Isua an kawhhmuh a, Isua ke bula an hruai loh khi kan tuar niin ka hria a, i khawtlang nun chhia kan tih te, ruihhlo leh thil chi hrang hrang sualna pung kan tih te pawh hi khi khi thil ni thei niin kei chuan ka hria a ni. Chuvang chuan helai chuan hei naupang nen kan ri nak nak a, khatiang ang kha pawimawh ka ti hle mai a, tunah pawh hian hei biakin an rawn hruai te a tha lutuk a, nau awmtu ka nei si lo a tih ah chuan rawn hruai mai tur. Chhangchhiat kha pawi reng reng lo. Helaiah phei chuan hei in van nei lutuk a, khing lai Mizorama kan nei ve loh. Biakin a engkim a awm a, infiamna te a awm a, khatiang kha khingah te chuanin naupang kan khap bet tlat a tikhanin aw khawiah mah hian an kal tha ngam mang lo zawk a. A thu hrimin hei kan hruai pawimawhna chu tunah hianin tumah lo inthlahrun phahna atana sawi ka ni lo va. Kan kal ang, chhangchhe bawng bawrin kan kal ang, Isua hnenah tawngtaina in kan hruai ang, Bible chang kan zirtir ang, biakinah kan hruai ang, programme ah kan inkhawmpui ang. Amaherawh chu kan fate ah hian Pathian zahawmna leh Pathian ṭih awmzia hi kan sawi deuh reng erawh chu ngai. Hei, sezawl chhuah tawp lo deuh a kan tih te pawh hi a ngai. Chumi ka sawi chuanin i e naupang hi hnawk Tina lam ni lovin Lal Isua khan a lo kuang kuah a, amaherawh chu school leh theatre hall leh biakin ang khat renga an ngai tur te kha nu leh pa ten mawh mawh kan nei. Nakinah kha kha biakin chhungah te khanin thil bungrua te kha zahna chang an hre lo ang tih te kha hlauhawm leh lawi a ni. Kan kalpui ang kan hruai ang. Entir nan Aizawlah khian tha ve deuh chu thalai tam tak khi hnatlang kan koh pawh hianin pulpit kan han tih pulpit bawr kan han tihfai dawn hi chuanin e Kan upa te khatah chuan englo mai rawh se an ti a, khati khawp khan inkhawm lai lo pawhin hemi serh hran kan tih lai zahna khi awm a ni. A, kha kha a thlarau lam nunah a pawimawh ber lam ai mahin mihring thinlungah hianin kan tih urh sun loh hi chuan kan zahna lantirna tur dang hi awm tawh lo ni. Chuvang chuanin entir nan sawn tual lai an han chai a, an rik ngei ngei te chu a tha, a hmun kha chu awm ang. Amaherawhchu chu entir nan nakinah chuan helai pawh hi pulpit hin la dah ka ring a, in biakin hin la Eng lo chiah lo ding ka hria. Khami hmun serh bik neih kan neih ang chi zah tura inzirtir te, tin nu leh pa te pawn kan ang cheng chi te. Entir nan mai mai kan sawi anga kan inkhawm deuh thup tawh chuan kan ti lutuk nge ti lutuk lo chu ka hre chiah lo va. Helai hianin maicham a awm a, hnungah pulpit a awm a. Hete kan kal te hian hetiang kan kal pawp lo deuh tlangpui hei heti deuh zah entirna deuh hlek te hian kan han ti a. Kha kha I naupangten Isua hnena kan hruaina, naupangte Isua hnena kan hruaina entirna pawimawh deuh a ni. Thil pakhat dik ve ve awm, englai pawhin tawngtai nun a ni ka nun hi tih laklawh tawh chuan tih vak thei a nia. Amaherawh chu kan tawngtai dan position te pawh hi pawimawh ve deuh chu hei Zah entirna, Pathian zah entirna atana nu ten kan fate kan tihhmuh te pawh hi pawimawh em em mai a ni. In tan hriselna a inchen lova, hei kei chu ṭhingṭhi ṭhin ka nia, nikhatah vawi khat tal khatiang ang kha in tih ve ngai ka hria. Ni chiah lo pawn hei pawh lah lutuk a Pathian hnena Tawngtaina han hlan te kha, tawngtai reng kha tha kan tih rual khan naupang te ah nu leh pa te min zir mek avangin nu te khanin kan fa te hi Isua hnenah kan hruai ngai hle mai tih kha a ka subject piah lam thleng pawh ni tawh mai thei e i khalai kha kan sawi duh a chuan a tawpah sawi loh theih loh chu fianrial ah emaw tin anmahni te kaiin emaw Bawihte tia rei a ngai lo, an nin khawp a tih pawh kha ngai lo. Amaherawh chu Lal Isua an neih theihna tur atana kan tawng kan englo hi a ngai em em mai ni. Nakinah Lalpan rem a tih chuanin ka la sawi dawn a, Kristian chhungkua leh Evangelism tih ka la sawi dawn a, chungah chuan hemi an thlarau nun piantharna kan tih lai tak kan kawhhmuh dan tur te pawh hi la sawi ka tum a, chu chu duhtawk phawt ilangin a tha ange. A pahnihnaah chuan i Samuela nu Hani kha han sawi leh lawk ka duh a, nu Samuela bu khatnaah khanin kan hmu ni i Hani hi nichin a kan sawi leh sawi hnu bawk Fapa nei thei lo, fa nei thei lo kha ania, Elkana nupui Hani kha. Marawh chu Hani khan Pathian hnenah khan fa a dil a ni. Hani, Hani, Hani hi tawngtai mi ania. A tawngtai a phun mawlh mawlh a, chuan zupui a rui emaw an ti a ni, zu rui emaw an ti hial a. Amaherawh chu puithiam a lo kal khan, puithiam ene a lo kal khanin, Ka pu, ka rui lo asin. Hmeichhe lungngai tawp ka nei a, Lalpa hmaah ka thinlung ka phawrh a ni, a ti a ni. Hei tak mai te hi sawi zui vak lo ila mahse ngaihtuah chhunzawm atan. Ka rui lo, Lalpa hmaah ka thinlung ka phawrh a ni, a ti a. Chuan Puithiam Elia nena an inbiak zui zelnaah khan Samuela chungchang kha chu kan sawi dawn ta a ni. Chumi hma chuan. Pawimawh chu, vawiinah hianin ka sawi duh chu, Lalpa hmaah Pathianin a duh em em chu thinlung in puan ni lovin in thinlung thler ula tih pawh hi hmeichhe context a sawi ni te kan ring hial a, puan, Mizo tan phei chuan puan bih thin te, puan sin thin te kan ni ta. Puan ni lova thinlung thler tur, aw sai puan a pawt thler a tih te thuthlung hluai a awm a, puan ni lova thinlung thler sawifiah nan hianin Hani hi ka hmang thin. Hani chuan a thinlung zawng zawng Lalpa hmaah a phawrh fai vek a, tichuan dilna a thlen ta a. Chuan chu dilna a thlen chu eng nge kan tih chuanin Samuela, umm, Samuela a lo chhuak ta a ni. Chuan kha kha ka duh tawk mai dawn lo va, fa dil hlawhtling thei Hani a ropui hle. Chu ai mah a kan entawn atana ka duh Hani hian Pathian hma a a thutiam hi Hani hian a bawhpelh duh miah lo. Puithiam Elkana ah helai Kristian chhungkaw nakin ah kan la sawi dawn nia, pa ho te nena kan inrel kan englo na tur aw i a Elkana a pasal kha helai hian a lang vak lo va, amaherawhchu Samuela kha A dil dan chuan Lalpa nangin fa min pe la a tia chuanin homework, homework kha a nei tha em em mai a ni. Kum a tlin a, serh tan an nia chuan kum a tlin a kum i enge ni kan tuna kan hriat thiam zawngin school kal thei ti mai ang, bible school kal thei ang chiah tuna kan mithlai chu ni lovang a. An nia hi chuanin naupang kha Pathian hnenah rawngbâwl tura an hlan thin avang khan khami hma zawng kha aw chumi hma chuan lawk A thutiam kha Hani hian a hlen a ni. Fapa dila mi pek phawt chuan nangma tan ka pe ang a ti a. A thutiamah khan a ding a ni. Lo haw lo ula, hmeichhia hi tawng mai mai inchingah i ti deuh chat seh tawh chu seh tlat ang che u tih hi ka sawi duh a ni. A bik takin Pathian hmaah kan fate tan kan pai laia Pathian kan auh nasat zia te maw, kan bawrhsawm a bawrhsawm laia Pathian kan auh nasat zia te chuan an lo puitling chho dawn a, chuta Pathian tana ui leh si, fate Pathian tana ui leh si nu sawi tur tam tak kan awm a ni. Hanni ropuina em em chu Pathian hnenah a dil a, Pathianin. a pe ta a, a pek ang tak khan a tira a dil ang tak in Puithiam Elia hnenah a pui aw Puithiam Elia hnenah train turin Pathian rawngbâwl turin a han hlan leh thlap a ni. Chu chu a phalna kha ropui ka ti a. Vawiinah hian Samuela anga hun puma rawngbâwltu tur fa in nei vek ang ka ti na a ni lo. Pawimawh ka ti em em ka sawi dawn behind the scene behind the scene ah a lang lo lamah khan hemi chhungah hianin pui hei hi chu Elia hnenah khan puithiam Elia hnenah khanin Samuel kha a han hlan a ti kha chuan kha chu a lar ber lai a ni. Mahse Bible ina a ziah chiah loh kha hemi Elia leh Elia school a a luh tir hma hian Inah khan Elia hnena awm duh tur leh Pathian hnena amah pawh inpe duh tur khan Hani hian Samuela hi a rilru kha a buatsaih thlap, a rilru kha a hneh vek tih hi ka sawi duh a ni. Hei tun tumah hianin ka sawi ang khan a hun lai tak ni hlawmin ka hria. Naupang te te tunah hian nei kan nih ka ring a, tleirawl nei tawh te tan chuanin a englo deuh mai thei amarawh chu a pawimawh tho va. I hetah hianin pre-school hi Hani hianin a buatsaih a i inah maw? Chuan chumi hnuah Elia hi chu school pangaiah kal ta a ni. I. Vawiinah hianin Hani khan fa dil a, Pathianin a pe a, a pek ang tak in a phal a, a phal mai ni lovin a homework fel takin a ti a, a homework engkim a ti fel vek hnuah school ah a kal tir a. Tichuan Israel ram tan Samuela kha malsawmna ropui tak a rawn ni chhuak ta a nih kha. I engtin A, Samuela chanchin kha chu sawi tawh lo mai ang aw. Engtin kan tih chuan Samuela kha Davida hriak thihtu a ni, Lal Saula hriak tihtu a ni. Maw? Thil dik leh dik lovah khawtlang rorelna leh kohhran zawng zawngah Samuela kha Israel hnam hruaitu ropui a ni. Chutiang ang hringtu nu chu Hani hi a ni. Vawiinah hian ka sawi daw, ka sawi duh chu in rilruah, Umm, Pastor Thawngte ang maw? Kan upa, kan Kohhran Chairman Pu Muante ang emaw? Tin, kan rawngbawltu ngaihsan hei Reverend te, Evangelist te, upa te ang emaw? Khatiang ang vek kha chu langsarah chuan an ni lovang. Amaherawh chu Pathian ngaia milian, Lalpa ngaia milian, Samuel ang hring tura chhungkuaah i hani hani role, hani thiltih Hani inpekna kha vawiinah hianin kan ngaihtuah chhunzawm atan kan sawi lawk duh a ni e. Tichuan, Hani chu kan dah tha leh rih ang a. Hetah hi chuanin in lama Samuela a enkawl dan kha ti mai ang aw. Chuan a dawt leh a kan sawi tur hi a pawimawh hle mai a. Ruthi, Ruthi hi sawi lawk ang. Nu tha. Mo tha leh nu tha Ruthi, hei hi chu sawi nuam ka ti thin a, Lalpa tana nu rinawm a ni Ruthi hi, hei hi nu ho tan chuan entawn tlak khawp mai a, kawng tin rengah a entawn tlak ka ti a, thalai zingah phei chuanin NT, NT Ruthi Ka ti kher thin a, NT tih chu nuthlawi tihna mai nia. I ka tih kherna chhan chu tunlai atangin second hand tawh a nia. Mahse nula tam tak ina an thlen phak lo kha thleng tlat mai a ni. Khatah khanin nu a hmeichhe hmeichhe ropui a nihna kan sawi duh chu. A hmaina chanchin kan hre lova, nihna takah chuanin Bethlehem mi ni lova Moab mi a nia. I Naomi te an va pem khanin a fapa el nge ni te khanin nupui an va nei mai kha nia. Chuan Ruthi rawn lang ta zawt mai a ni. Heta a rawn lan zawt danah hian hmeichhe tha, nu tha, Pathianin a chawimawi duh zia a lo langin ka hria a. Chutah chuan vawiinah hianin nia entawn tur tam tak a awm ang a. An hma lam kha chu chanchin Bible a lang miah lo a ni. Amaherawh chu a lo lanna chiah chu Pathian rawngbawl tura a inpek atang chiah khan zia lan a nia. An inneih chanchin a awm lo va, amaherawh chu Naomi-in a fate a pasal a sun a, a fate pahnih a sun leh a tih atang chiah khan a lo lang ta a ni. Tah chuan compare turin Ruthi hian mopui a nei a, chu chu Orpi nia. Chuan an pasal ten thih khan Naomi hi nu fel tak a nih ka ring a, E fate u, in in lamah kir leh tawh rawh u le. Hei kei chu kut riak kut bengin tian ka haw leh anga in pasal te an thi tawh a, engah nge ka hnenah in awm reng ni? Chuvang chuan in duh leh pasal te va nei leh ula tikhan an ti a ni. Orpi khanin a pi chu a fawp a tikhanin a bai bai ta mai a. Mahse Bible a mawi ka ti em em chu Ruthi chuan a pi Naomi chu a vuan tlat a, hei hmeichhe rinawm Naomi chu a vuan tlat a, engtin nge tih kha, I kalna apiangah ka kal ang, i chi te chu ka chi te an ni ang, i Pathian chu ka Pathian a ni ang, maw, tin i thihna ah ka thi ang. Hei hi nia model ropui lutuk a nia, amah ang nih hi chu a har khawp in ka ring. Pasal te tel lova Ruthi, pasal te tel lova Ruthi rinawm dan hi a rapthlak lutuk zawk a, pui lutuk zawk a. Vawiinah hianin ka sawi duh chu amah ang hian awm ve rawh u tiin ka duhsak hran lo cheu, pasal sun rawh u ka ti lo a. Amaherawh chu pasal nei reng chung hian Ruthi chan ang, Ruthi dinhmun ang hi van nei zawk hian, van nei zawk chung hian luah theih a ni tih kha kan sawi duh a. Chutah chuanin a pi Naomi tana a rinawmna, a pasala nu Naomi tana a rinawmna chauh hi ni lovin hei hianin Pathian laka rinawmna leh ama nuna rinawmna hrim hrim hi a keng tel tlat mai a. Chhungkaw tana rinawm tlat, Kohhran tana rinawm tlat, Pathian thu a ding nghet tlat. Vawiinah hianin nu ho hi kan ti lawk ang a, rinawmna chungchangah. Mizoram lamah chuan pawl chhuak kan tih zawng zawng khi za a 80 vel hi chu nu vek, nu vang vek an ni. Zirtirna dik lo leh khatiang anga tin i in inhaw mai thei a, ka ti tak tak a nia. Hemi Kohhrana pawl chhuak kan tih leh zirtirna dik lo vuan zawng zawng khi 80 vel khi chu nu an ni, nu vang a ni. Leng de de maw hmun hrang thanga kal de de ho, tui lutuk ho khi tikhanin an buai thin a ni. Chutah chuan ka sawi duh chu Pathian thu kha duh tur a nia. Amaherawhchu chu hei mi nghet rinawm kan tih, ruthi anga nghet rinawm tih hi Hei sawi tlawr viah pawh hi ni lo, sawi tlawr viau ringawt pawh hi ni lo a, mi nghet, mi rinawm, Ruthi ang hmeichhia hi kan mamawh a ni. Ka nupui duh zawng tak tur a ni hei kei pawh. I maw, nangni pawh kha, kha kha in ni thei. Chuvang chuan vawiin chu hming bulah Ruthi kan dah vek mai dawn a man le. E, tiraw. I, chu chu Enge ni, enge a din, enge chanchin kan tih chuan khatian tih khan chu nuthlawi a ni tawh a, chung khan an ti tak tak a, Ruthi inngaihtlawmna helai hi sawi lawk ka duh a, nakinah kan sawi chip chian hman lo pawhin Petera lehkhathawn pakhatna bung thum chang khat atanga ni chin a kan chhiar kha, in incheina te chu rangkachak leh lu enge ni i samphiar te ni lovin thinlunga inngaitlawm a tih tak lai kha Philotechnos kan tih helaia hmangaihna leh hmeichhia a hnun patling pawhin a kan tuar hleih theih loh khawp a chak in sawr chhuahna kha Ruthi hian a sawr chhuak tlat a ni. Chu chu a ni ka sawi duh chu. A hmel that leh that loh lam Bible ah pakhat mah a hmel chungchang hi a sawi awm ka hre lo. I ka hre sual lovin ka ring. Amaherawh chu Bethlehem tlangval to leh hausa khan a nep thei miah lo Ruthi hi. Mak lutuk. Bethlehem tlangval to leh hausa kan tih kher na chhan kha an va hawng ta a ni. Chuan hmeichhia rinawm hmangaihna ngah tih Ruthi ah hian a sawr chhuak zawih zawih mai. Chu chu a pi Naomi khan a zar a zo hmasa ber a ni. Chuan hmeithai si kha ti khan mak leh em em chu hmeichhia chu in in thil chu vawiinah hianin ka thil ka thu in sawi hianin a then chuanin umm hmeichhia min englo in lo ti palh ang e. Mahse in chakna thuruk in hriat phawt kha chuan nu khan midangin a kan nei lo in nei ka tih takah kha tunah hianin ka tawp hnai tawh a, han sawi chhuah leh ka duh vang a nia Ruthi tang hian. Engtin nge tih chuan buh to va zawng a ni, buh to zawng chu kan hriat ro, buh to zawng an hria ang, kan hria ang. Aw. Mi buh sengna hnuah an duh lo, an an seng hmaih kha tikhan a va zawng ve a, pi i an pa an nufa nei tur khan tikhan a va tia. Nitin a kal a, chutah a inpekna leh a rinawmna leh a inngaihtlawmna atang chuan Boaza Boaza thinlung hian engemaw chu awm ngei tawh tur a nia tikhan i duh duh kha ti la tiin a buh ṭo kher lo te pawh kha tikhan la tawh rawh an ti a ni. Hma rawn sawn zel chuan chu i a nge ni love story ang pawn sawi ta ila an in contact ran ta a ni. Chu chu a va ti hmasa miah lo va Ruthi hian. Amaw chu chuta harsa ber awm a ka ngaih chu hei powerpoint pawn ka dah a thlap a mahse ti lo mai ang. I a a a tih hmasak pawimawh em em chu a pi Naomi thu kha a awih zel a ni. Saw saw lam lam hla ni lova kan chhungkaw tang pawn entir emaw tia Naomi khanin a tana tha tur ni bawk si khanin thil tih harsa awm deuh deuh kha a hrilh a hrilh mai a. Mahse inngaitlawm em em hianin Naom Ruthi khanin a zawm zel mai ni. Kan sawi ngaw in in thei miah lo ang. Chuan a va kal a va kal a, chu a taimakna leh khatia i mi lova a va feh ringawt pawh kha tih tawh nak a lai khan Boaza khanin hruiah khanin Boaza fai dawn a ni. Khatah tak khan chance hlah lo turin Naomi khanin an hrilh ta. Chu chu ka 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 hriatthiam dan thalai hriatthiam dan tur chuan a pi Naomi coaching class kha a kal tha reuh lutuk a. Aw coaching coaching hei pasal nei coaching class eh pasal tha hmuh dan a nih ang chu. Kha kha a tum pawh a ni lo. Chuan thu a awih dan chu an ingaizawng tih lam pawh kha Bible chuan a sawi miah lo va, Ruthi chu chu pasal sun tawh inngaitlawm tawp mai khan e ti khan a ti tawp mai a. Mahse a pi Naomi khanin, Umm, ka fanu, ka thu ang zelin awm ang che aw. Hei Boaza sawn hruiah puan a a englo dawn a, Boaza fai dawn a, ka fanu, ka thu hi awi ang che. I sam thih la, I silfen in bel la, rimtui in hnawih la, a romantic tan dawn. Chuan i va kal anga zanah chuan i en reng anga, chuan Boaza kha a room ah a lut anga tihna ang a ni. Khatiang deuh khan kan hriat thiam chuan Bible a sawi dan. Chuanin a lut anga tichuan ka fanu i hei hi i ti dawn nia, i ngawi rengin tikhan i va lut anga a ke lamah khan i va mu ve ringawt dawn nia. An ti a nih chu. Nang nih la engtin nge tih a deuh elo ka zak ka zak lutuk lei kha chhuah vak vak a chuan mahse khelai hian thil inphum ropui deuh mai chu a pasal a nu Naomi thu a awi em em dan hi a rap thlak Bible kha lo chhiar ro Ruthi ah khan maw engmah a sawi hma loh chuan a mawr tikhan awm ngawt a chuan khawvar thlengin a ti kha kha hei engemaw a sexy zawng lam ni miah lo khan an hnam danah khan engemaw ni kha kha a awm ni ngei tur a ni chuan i tih tur a lo hrilh mai ang che a ti ta. Chuan khatiang anga a pi Naomi class i a ngaihdanah chuan tar zawk, engmah ni lo zawk thu anga khatia a awm zelna khan rah an chhuah ta tak tak a leh. Tichuan dan ang thlap khan nula hnah khat pawh ni tawh lo nuthlawi kha Bethlehem tlangval to leh hausa pasala Ni lo, aw nupuiah, aw pasala a nei ta a, nupuiah te khan an innei ta thlap mai a ni. Chu chuan eng nge entir ang tih kha ngaihtuah tur a ni ta a ni. Nu, nu hian maw hneh theih loh keimahniah hianin chu hmangaihna leh chet ze mawi kha a awm ta a ni. Nichina Petera lehkhathawnah pawh khan kan chhiar chiah kha, rangkachaka samphiar leh intihmawi chiam kha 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 ti lo ro pawh ti chuang lo. Kha ai chuan Thuhnuai rawlhna, inngaihtlawmna, pasal luhlul tak pawhin thu ni lovin chetziain a hneh thei ang a tih tak Kristian nu tha quality a kha. Hemi nupa nun, keimahni nupa mi mihring leh mihring inkar chauh pawh ni lovin chung lam atang pawh khian malsawmna, dawnna hnar, Pathian ngeng chhun khawp, Pathian ṭih nun kha kha chu a ni hrim hrim a. Inngaitlawm apiang chawimawiin an awm ang a, inngaihlu apiang nge ni tih hniamin an awm ang. Tih ang deuh hlek kha helai hianin a lo lang ta a ni. Chuvang chuan hei tunah hianin patriarchal te an tia, matriarchal te an tia tikhanin mipa mipa rorelna, mipa chungnunna deuh vek khawvelah hian society a nih rualin khing khasi kan tih te leh khatiang ah te kha chuanin hmeichhe englohna te pawh a awm ta. Mahse an han tin han tih hian khawvel chanchin zir hianin khatiang anga a ni lo zawnga Bible ni lo zawnga kal kha hman sawn hlei thei lo te an ti a ni. Chuvang chuan vawiinah hianin nakinah naktuk lamah te kan sawi ka ring a, Kristian chhungkua ang huauin kan la sawi leh tho vang a, khami hmeichhe tih tur nupa inlai chinna leh khatiang kha chu ka la sawi tho dawn a. Vawiinah hianin khatiang anga malsawmna dawng tlaka keimahni ina Ruthi entawn tur ropui deuh mai kan nei tang hianin kan mithla leh kan rilruah ti khanin eng eng emaw kha lo eng lo ta ula. Kha kha ka sawi duh chu channa emaw ni lovin i nangmahni theihna inngaihtlawmna leh Ruthi te anga thuhnuai rawlhna nena in nu in nihna anga hmangaihna in chik chhuah tir kha khawvel han a chak ber tih hi lo hria ang che u. Mi i chu sawi leh sawi nu 98% vel chu kha kha a dik ka ring. Amaherawh chu eng sawi leh sawi nu exceptional an ti mi bik hi chuan a awm a, pasal in nei fuh lo viau a nih chuan vanduai ni mai ti tawh mai la. Ka sawi awm chu hei keimah pawh hian a nia, hei nupui ka nei a keipawh rawngbawltute kan nia, mihring tho kan nia, khawng deuh a min nek chuan ka khawng tulh tulh mai a ni. Mahse, khawng lo deuh a inngaitlawm deuh a min tih hianin ka nem vek zel. Mawi pawh a ni tho ang. Aw. Chu chu a mak lutuk. Hei, pangpar entir nan pangpar pawh ti lo chawi ve em em la tih te hianin ka kawng hi na deuh tlat thin a. Amaherawhchu chu khawng hei hi i buai viau na ngur. I ti thei em le hei hi a tia e te ka ka lak lawh deuh khan ka lak lawh ngai lo reng reng thu hnuai reuh deuh a min rawn tih hian ai chu chu an ni deuh vek 98% vel hi chu an ni vek chuan lak lawh hi kan sawi lo reng reng tunah pawh hian ka tum ain bag ka lei a a chilh tlat avang khan a chhan amaherawhchu chu mi rawn order se chu pakhat mah ka lei lo ang an present pawh hi ka hawn kher lo ang. Entir nan mai mai. Amaherawh chu chu khatiang ni lo, i van i buai bawk sia an tih chuan kan buai lo tulh tulh. Chuan kan han chawi chiah a, saw pate pawn a hrethiam viau dawn niin ka hria. Kan han chawi chiah a, min rawn notice a, min care lutuk a, min rawn zui a, ui a rit awm sia an tih te hian a rit lo reng reng. Kan han hung chiah hi i ha em an tih leh te hian a dang a lo awm em, la dang a awm em hi kan ti mai a ni. Nek dan dik a min nek a, Nichina philo technos in tiang chi kha a chhuah chuan maw in duh duh hian khawvel hi in ti thei tih hi mipa hriat lovah ka hrilh ang che u. An lo awm ve lo. Ai hei hi chu ai a mak lutuk, ho lutuk hei hi an sawi hi dik tak tak mutna ngai rengah mu mai ila maw kan lukham te kha mampa i lukham kha khawmaw khawmaw thaw lawk teh an ti a, a nuam lo palh ang an ti a, an let ringawt a. Kan nui vur vur mai a ni. Pillow thar min lei pawh a ni chuang lo, lukham thar min lei pawh a ni chuang lo. Kha tak kha nakinah mipa pawn kan nia, Mizo mipa hi an caring lo an ti a, hnam dang an eng lo na chhan pawh kha a ni tho a. Amaherawhchu chu mipa leh hmeichhia hian Pathianin a min siam dan hi a dang tih hi hriat tur a ni. Chuvang chuan vawiin chu a hming neitu in nih bakah a bul tanna a ni bawk a, en u nu hmeichhia tih rik ngawt mai kha kan han buaipui a, Bible ah pawh sawi tur tam tak a la awm ang a, tuna kan han sawi bakah pawh chu chu Bible pawh khan a rawn sawi sin, englo kha kan chhiar zel phei chuan tih ka chhiar zel ta lova, Petera lehkhathawn kan chhiar khan Sari te khan e Abrahama kha ka lalpa a ti a, chuan khawvela chi thlah tu ropui ber mai enge ni Abrahama Abrahama an tih hi maw in tan vek kei pawn ka tan ropui ka ti em em thin chu hei USA nen ropui viau a Benjamina Prime Minister a nih lai khan Ronald Reagan a hun kha ni em aw ka chiang lo a ziak ka en lo chuan Eng emaw i khawvel issue pawimawh khanin America khanin a dem ve hlauh mai a, aw begin a kha. Chuta Israel lo ropui zia chu maw? I America nena an inzawmna kha chhut chah nghal kha tum mai a ni, an huai zia chu. Kan pu Abrahama atangin America tel lo hian kum 3000 Juda ho hi kan lo kal tawh. Kan kal leh turah pawh kan ti thei ang. An ti riap mai a, khatah khanin Pu Reagan-a zawk kha a dawl zawkah atang ta tikhan englai mai inti chhe ngai lo an ni America leh englo hi. Tunah hian Juda pa thluak deuh vek hi a ni an tia bomb leh ralthuam vel englo phei hi chu hetlai hian an in englo vek tawh ta, an thluak hi tha em em mai a. Nakinah kha ka la sawi dawn a ni. I engvangin nge kha kha a awm tih te, hei vanram lam kha chu thusawi rih lo tal chhungkua hrim hrim atana chhungkaw pawimawhna te pawh kan la sawi dawn a ni. Chuvang chuan i vawiinah hianin khatiang ang ah khanin Pathianin i ka sawi nachhan tak Abrahama ropui zia kha kan pu Abrahama atangin tunah khuan Euphrates leh Jordan lui inkar ni em a ni aw. Umm. Tunah hian anni khuan political map an neih reng reng hian Bible en vek hian an rin a, chu chu nakinah pawh lo google ta ula, tuna an political boundary khu a awm ang a, mahse annin an claim chin a awm ang a, kha kha tum ngar ngar a indopui pawh hi a chhuahna chhan tur chu khulai bawk khu nia hmel a na, khawvel a tawp dawn tak tak phei chuan khatiang khan kan pu Abrahama atangin an ti a, khata a bul tumtu Sari leh hah nge ni Abrahama inkar Sarin Abrahama a zah dan ang chi zawng zawng te kha Bible ah hian tikhan a rawn sawi nawn leh a, thuthlung tharah pawh khan kha kha kan hriat hrim hrim atan a tha ka tia. Tin, umm hei in tih reng thin a nia ropui ka tih chu Ludi puan seng duk zuartu rawn piang thar Paula te leh innghahna atana Kohhran ipte pui banna rawngbawltu te ngaihsak em em maw tirhkoh te thil tih bung sawm a a ka sawi pawp laklawh kan sawi lawk ange bung 16 chang 14 vel hi niin ka hria. I Ludi kha tikro te thil tih ah khan bung 16 chang 14 ah khanin Ludi Thuatira khua mi puan sen duk zuartu a tih kha khang kha Kohhran lo tiak tirah khanin Pathian nu kha nu khan nasa takin Kohhran ho kha back up a, chu chu nasa takin Kohhran tiak tirah khan Ludi hianin dinhmun pawimawh lutuk a luan in tia ni. Chuvang chuanin Hei ka ti thin a, nu in men ran tawh chuan maw Kohhran thil tih nan te hianin pa hianin kan huai lo duh khawp maw inchhung a berh duh in tih tlat chuan i rawngbawltu lo kal tur te hi a ping deuh hmuk mai a ni. Chumi ni vang chuan vawiinah hianin Kristian nu tha ho leh entawn tlak lo kan han sawi atang te khan nu chungchang hrim hrim a kha vawiinah hianin kan Sawi duh a, tichuan a tawp nan khi minute, minute nga, minute tlem te la awm a, hun kan hmang leh lawk ang a tawi te a tawp nan kan chhiar rual thufing te bung 31 chang 30 ah khan duhsakna hi bumna a ni a, hmelthatna chu engmah lo a ni. Hei hi hriat tur, Lalpa ṭihtu hmeichhia erawh chu fak a ni ang. Hei hianin a tlang kan kawm lawk. In hmel kha chu a siam theih tawh loh. In ni ang ang khan lungawi deuhin i awm ang u, kei pawh hi ka tum tawh lo. Mahnia hei zaithiam Pu Thanzawna rendezvous a englo thin hianin a sawi a, ka nuih hi zak khawp a, i hmel kha chu tikhan Pathianin a siam dan che ania, i dam chhungin pu ngat ngat mai rawh a tia, thlak tum vak suh a tia, a dik che kha kha ni, amaherawh chu Bible hian chu chu a lo sawi reng mai a, hmel thatna chu engmah lo a ni, Lalpa ṭihtu hmeichhia erawh chu fak a nei ang. Vawiinah hian hmel that, hmel tha pawh kan awm mai thei in van nei tho a, amaherawh chu Bible hian hmel Hmel, hmeichhia chuan in buaipui em em chu hmel nalh te a ni ta, ka hrethiam lutuk a. Amaherawh chu kha kha engah mah ngaih loh tur, makeup pawh hman loh tur tina lam ni lovin, kha kha chu chapopui tur, kha kha chu innghahna tur, kha kha chu keimahnia hriat reng tur pawh a ni lo ve. Lalpa ṭihtu hmeichhia erawh chu fak a ni ang a tih hi. Kristian nu ṭha ni turin kha kha a pawimawh ber. Hmel hi chu a chuai zel dawn. Hmeichhe fing zawng zawngin in an sa a, A a erawh chuan ama anmahni kut ngeiin an hriat thin. Vawiinah hian chhungkua din a ni. Ka hriat sual loh chuan hei chaw te ka rawn ei kual a, kan inhre tan viau a, ka la cham rei lo na a, mipa sual lutuk kan awm lovin ka hria. Chuvang chuan helai kan kohhran chhungkua hi a keh a nih chuanin hmeichhia in maw inphur thui khawp ang tih hi ka rin dan a ni. Chu chu mipa pawh kan ti tho vang a, marawh chu ka sawi awmzia chu hei tih ngaihna awm miah lo hi in awm hi maw tlawmna a hneh tum pawh tih ngaihna awm miah lo kha tiang exceptional kan tih za a pakhat kha an lo awm fuh hlauh a nih chuan i vanduai a niang kha tiang kha chuan kan awm lovin ka hria. Chuvang chuan tlangpuiah za 94 velah hi chuan hmeichhia hian hmeichhe fing chuan in chhungkaw ropui tak tunah hian kan din. Chu chhungkua chu chawhnuah hian kan sawi tan dawn a ni. In inah chhungkua awm em tih thupui kan sawi ang a. I a a erawh chuan anmahni kut ngeiin an hriat thin. Chuvang chuan vawiinah hian hmeichhe a ni lova, hmeichhe fing, Bible leh Pathian tehna a nu tha ni turin.